Awle, vawiinah hian Kohhran hoten YouTube kaltlangin Pathian biak inkhawm kan nei leh thei dawn a, a lawmawm hle a. A hmasain Kohhran hote kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk a che u. Vawiin hi Corona virus avanga Biakina kan inkhawm theih loh tum sarihna, Pathianni vawi sarihna a lo ni ta reng mai a, Biakina inkhawm pawh kan thlahlel tawh viau awm e. Engpawh ni sela Pathianin hun remchang min siamsak ang a, Biakinah pawh kan inkhawm leh thei thuai turah ngai ila a tha ang e. Chutih rualin Biakinah kan inkhawm thei lo a nih pawhin Pathianin hmanrua a ngah a, Internet kaltlang pawhin Pathian a mite hnenah a inpuang zel a ni tih hrechiangtute kan nih kha. Chuvangin vawiina kan inkhawm pawh hi mahni awmhmun atangin rilru leh tih tak zetin thinlung inhawng taka min lo zawm theuh turin Kohhran hote kan sawm che u a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Philippi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn Bungli, Chang ruk leh Chang sarih. Engah mah mang ang suh u. Engkimah tawngtai leh dilin, lawmthu hril tel zelin, In duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Tichuan, Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a ven sak ang che u. Pathianin a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hmaah kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, kan hlim lai leh lawm lai ni te, mangan ni leh lungngaih ni ah te pawh engtik lai pawha min awmpui thin Pathian, kan fel lohna leh kan sualna zawng zawng te haiderah i hmangaihna leh khawngaihna avanga i fa a min pawm a. Chatuan nunna nei thei tur leh chatuan hmun thleng thei tura min hruaitu Pathian kan neih che vangin lawmthu kan sawi e. Lalpa, vawiinah hian i miten thlamuan kan ngai a, kaihhruai kan ngai a, khawngaih takin min thlamuan la, hun harsa ah hian min kaihruai ang che. Kan duhna te hi Krista Isua chuan min hriatsak a, Min tih hlawhtlin sak turin heng hi kan Lalpa Isua Krista hming thianghlimin ka rawn dil a che. Amen. Le vawiinah kan inkhawm hetiang hian kan kalpui ang a, tantu kan sawm ang a, vawiinah kan tantu tur hi tlangval Mark Lalramnghaka upa bial thumna a ni a, tantuin hun a hman zawhah Pathian fakin kan zai ho ang a, Kristian hlabu number 266na kan sa ho ang a. Vawiinah hian hla hruaitu tura kan ruatin hun a rawn hman theih loh avangin UBS tlangval te tlawmngai turin kan han sawm a, an nin phur takin hla mi rawn hruai sak thei dawn a, an chungah pawh kan lawm hle a ni. Hla kan sak zawhah tawngtai rualna hun kan hmang ang a. Tawngtai rual kan hman zawhah hian thuhril kan ngaithla ang a, vawiina thuhriltu tur hi Tlangval Joel Zoramthansanga, UBS, a ni ang a. Thuhril zawhah Kristian Hlabu number 140 Aw Hmangaihna Khawvel Entu tih kha kan sa ho ang a. Hemi kan sak zawhah hian Lalpa tawngtaina tawngtai rualin kan inkhawm kan thin dawn a ni. Tunah chuan tantu tlangval Mark Lalramnghaka i lo sawm ang u. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 23 na chang khat atanga chang li. Lalpa chu mi vengtu a ni a, ka tlachham lovang. Ani chuan hlo bet hring dup hmunah te mi bawhtir thin a, Chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Ka nunna hi mi siam that thin a, ama hming avangin felna kawngah te mi hruai thin. A ni, thihna hlim kawr ruam zawh mai ila, thil tha lo reng reng ka hlau lovang. Nang ka hnenah i awm si a, i talh tum leh i tiangin min thlamuan thin a ni. Kan Bible chang chhiar te Lalpa kan zavai tan man min sawmsak rawh se. Pathian hma kunin i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, vawiinah i biak buk in te thleng thei lo mai la, nangman, nangmah biakna hun tha min siam leh avang kan lawm a i hnenah lawmthu kan rawn sawi a ni. Vawiin kan hun hman tur hi kutah kan rawn hlan a, nangin mal min sawmsak la, a bul min tan sak tawng a, tawp thleng min kaihruai turin i fapa tho leh Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Awle tunah chuan Pathian fakin kan zai ho ang a, Kristian hla bu number 266 na i lamah min hip rawh Lalpa Pathian tih kha kan sa ho ang a, kan za dingin Pathian fakin i lo zai ho ang u. Le vawiin hi biakina kan inkhawm a, tawngtai rual kan neih hun kha a ni a. Biakina inkhawm thei lo mai ila mahni awmna hmun theuhah a rualin tawngtai rualna kan nei ang a, helam atangin tawngtaina thupui kan rawn thawh ang a, chu i hmang chuan mahni hmun theuhah kan tawngtai ang a. Kan tawngtai thupui tur te chu heng te hi ni sela. Pakhatna ah chuan Covid 19 hri leng a lo reh thuai theih nan, Covid 19 hri leng a lo reh thuai theih nan. Pahnihna, dam lo leh Covid 19 avanga thi chhungte tan, dam lo leh Covid 19 avanga thi ta te an chhungte tan thlamuanna kan dil sak ang a. A dawt leh ah chuan damdawi in lama thawk te, doctor leh nurse te leh. thawktu dang te pawh an ni ang a, tin Task Force duty te, Police te, Sorkar leh Kohhran hruaitu te tan kan tawngtai ang a. Tin kan sawi tak ang khan Biakin a inkhawm thei lo mai la, Kohhran ho ten online in Gpay ah te leh Internet banking hmanrua dang tein thawhlawm te kan thawh a, tin Pathian ram thawhlawm te pawh kan la chhungkhawm zel a, heng te hi Pathian hnenah kan hlan ang a, Pathian tana hmanraw thianghlim hman tlak a nih theihna turin Pathian hnenah kan hlan tel bawk dawn a nia. Tunah kan zahin Pathian hmaah kunin i tawngtai ho ang u. Tin dam tak chuan he natna hmang hian Lalpa a sawi bawk a, tuna hian an chan a, Lalpa kan nunphung a buai tak zet zet a ni. Tin, hei keini ngei pawh inkhawm thei lovin engemaw chen chu kan awm tawh a, Lalpa hruaina lawmpuina tam tak zet chuan kan a. He harsatna kan tawh mek atang hian Lalpa kan inhruai chhuak la. Harsatna kan tawh mek takin nang kan hnenah lo awm la, he harsatna atanga nangmah hnaia kan hma tana kan si zawk a ruat siam hlim a, nangmah ni lovin leh zin a zawk a nih phah na tur tan i rawn Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu i mi hriat angin vawiinah hian khawvel pumpui chu Corona virus avangin kan buai mek a ni a, ram changkang leh ram rethei te pawh kan buai dan a inang vek mai. Lalpa tih theih kan nei tlem hle mai a, Corona virus hian khawvel pum hi min ti buai tak zet a ni. Lalpa hnam tin, ram tin kan mang ang a. Tih ngaihna kan hre si lo. Lalpa vawiinah hian a tihdamna damdawi pawh tuman an la hmu chhuak thei lo a ni. Lalpa khawngaih takin kan mang anna te i hnena kan thlen hi min lo ngaihthlak sak la. Corona virus leh khawvela thil awm zawng zawng te chunga thuneitu Pathian i ni tih kan hria a. Vawiinah hian Lalpa doctor te kal tlang pawhin min ti dam thei a, Lalpa science lama thiamna hmang pawhin naiin min ti dam thei a, tin Lalpa i thil tih mak hmang pawhin min ti dam thei a ni tih kan hria. Vawiinah hian Lalpa kan zavaiin i fate kan nih angin Lalpa kan manganna laka ta hi min chhan chhuak la, he corona virus pawh hi Lalpa lo reh thuai theihna turin Nangin hna min thawhsak turin kan ngen che ni. Ti Lalpa vawiinah hian Corona virus avanga damlo mang ang tak tak damdawiin a awm mek mi thahnem tak an la awm mek a ni. Lalpa anni pawh nangin thlarau thianghlimin awmpui la thlamuan la. Doctor te hmanga damdan chan ngei theih nan an tan kan tawngtai sak bawk e. Ti Lalpa vawiinah hian He virus avanga chatuan ram pan ta mi tam tak an awm. Lalpa an chhungte kan hre reng a, an mangang em em a, chuvang chuan Lalpa i thlamuanna an ngai a ni. Lalpa khawvelin he natna hi a buaipui avangin khawhar chhungte pawn thlamuantu tur mihring lamah chuan an hmu zo lo. Chuvang chuan Lalpa nang an hnenah awm la, nang inkhawngaih takin thlamuan ang che. Tin Lalpa vawiinah hian he natna a lo reh theihna tura hmalatu zawng zawng te tan kan dil sak a. A bikin Lalpa doctor te, nurse te leh damdawi ina thawktu te khawngaih takin nangin malsawm la, an thiamna te chu Lalpa nangin hman sakin damna an lo nih theihna turin i tanpuina an tan kan dil sak a. Tin task force duty te Police te leh sorkar lama hotute, Kohhran lama hotute pawh Lalpa, nangin Thlarau Thianghlimin awmpui la. Kan zain pum khat a awm a, Lalpa he natna lo reh theihna tura hma kan lak te hi nangin min hriat sak a, mal min sawm sak turin i hnenah kan dil che a ni. Tin, Lalpa vawiinah hian Kohhran hote biakin a inkhawm thei lo mah ila, Lalpa nangma hminga internet kaltlanga kan inkhawmnaah te pawh Thawhlawm te thawhtu an awm zel a, inkhawm thawhlawm te, Pathian ram thawhlawm te pawh a rawn lut zel a ni. Lalpa i malsawmna kan dawn zawng zawng avang hian lawmthu kan sawi a. Lalpa petu te pawh nangin i malsawmna in vur la, an thil pek te pawh langin malsawm la, Kohhran ho leh Lalpa i ram a lo than len zelna tura Hmanrua min hmansak turin heng zawng zawng hi kan Lalpa Isua Krista hming thianghlimin ka rawn dil a che. Amen. Tunah chuan thuhriltu kan sawm ang a, vawiina thuhriltu tur hi tlangval Joel Zoram Thansanga a ni a. Ani hi Pune Mizo Presbyterian Church-ah Kohhran Committee Member a ni a, tin ktp Pune Branch-ah Leader ni lai mek a ni bawk a. Tin, tunah hian Union Biblical Seminary, UBS, Pune atangin MTH a zir zo chiah a, kum thar lamah chuan Calvin Institute of Theology, Hyderabad-ah zirtirtuin a awm dawn a ni. Tunah chuan Pathian thu hril turin tlangval Joel Zoramthansanga i lo sawm ang u. A hmasain he inkhawm lo chhimtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Tin, he hun tha leh pawimawh tak min siam saktu Pathian leh Kohhran Committee te chungah lawmthu ka sawi a ni. Pathian thu chhiarin i ngaithla ang u. Johana bungthum chang 60. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neihchhun a pe a. Amah chu tupawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan. A thu kan chhiar te Lalpan mal sawm rawh se. Amen. Tun thla ni 12 khan kan unau zinga upa ber dawttu fanu kum thum mi lek hi thisen cancer a ni tih hmuhchhuah a ni a. Hmeichhe awmchhun kan duat rawn ber a nih avangin kan chhungkua pawh min bar a khaih ve a, kan hamhaih a, na kan ti ve hle a ni. Kei ngei pawh khami ni kha chu ka rilru a mang a, ka thu mai mai pawh hi ka mittui hi rawn hnam leh sawk thin. Pawi sawi lo, kan duh lai, kan duat lai, kan hmangaih ber chunga thil thleng chu hriatthiam har kan ti ve hle a ni. Engvangin nge pawi sawi loin natna khirh tak a tawrh? He he zawhna hi hma sang atang tawhin mi tam takin an lo inzawt tawh thin a ni. Tum khat chu ram pakhatah indona nasa tak a thleng a. Chu indona avang chuan tual chhung mi, hmeichhia leh naupang pawi sawi lo tam tak sang tam tak an thi a. Chung pawi sawi lo hmeichhia leh naupang te chu hmun khatah an phum vek a. Chu thlan chu engvangin nge tih thu ziak chuanna kraws lema chhinchhiah a ni, an ti a. A chang chuan he zawhna hi zawhna a zawnga zawh hrehawm ber a ni hial awm e. Mite chuan indona te, leilung chhiatna te, natna te emaw kawng dang danga sawisel rual lova hrehawmna an tawrh emaw hian lungngai takin chutiang zawhna chu an inzawt thin a ni. Hei sermon-ah Pathian hmangaihna te, Pathian hmangaihna ropui zia te kan ngaithla nasa a, ngaihthlak pawh a nuam a ni. Tun tumah erawh hi chuan Pathianin khawvel a hmangaih chhan te, Pathian hmangaih khawvel a fapa hial pek a phalnaah chuan engvangin nge chhiatna te a thlen si? Tunah pawh nunphung buai vek khawpin hrilengin min ti buai a, zawhna tam tak kan inzawt mek a ni. Tin, he tuarna karah hian beisei tur ringtute hian kan nei em? Heng zawhna te rilru a hre reng chungin Pathian thu kan ngaihtuah ho dawn a ni. Pakhatnaah chuan Pathianin khawvel a hmangaih chhan hian ngaihtuah ho dawn ta ila, a hmasain entir nan nu in fa a hmangaih em em a ti ila, nu in fa a hmangaih bikna chhan sawifiah tur chuan nu tana fa nihna kan hriatthiam hmasak a ngai a ni. Nu tan chuan fa chu a thisen zawmpui, amah atanga nunna dang lo chhuak a ni a. A nunphung buai vek khawpin a pum chhunga a pai lai atangin nu chuan fa chu a buaipui a. A nunna hial pawh pek huamin a pai a, a enkawl sei lian a ni. Chu chu nu tana fa nihna leh a hmangaih chhan a ni. Mawl tein, mawl tea ngaihtuah pawhin Pathian hian khawvel a hmangaih chhan a hi amah atanga nunna dang lo chhuak awmna a nih avangin a hmangaih em em a, a hmangaih bik em em a ni ti ila kan sawi sualin ka ring lo. Pathianin khawvel a hmangaih em em a kan ti a, khawvela hi Greek tawng chuan kosmos a ni a, chumi chuan Pathian thil siam zawng zawng a huam a ni. Marka bung 60 chang 15 kan hmu a, khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril rawh u tih kan hmu a ni. Thil siam dangte pawh a hmangaih tihna a nih chu. Nimahsela, thil siam dangte zingah mihringte chu kan chungnung ngei a, Bible-ah pawh kan hmu a, kan dang kan danglam bikna pawh kan hre vek a ni. Psalm number 39 ah chuan mihringte chu danglam bik taka Pathian duan kan nih zia a tarlang a. Tuna kan awm dana lo chawr chhuak ve tawp hi kan ni reng reng lo. Patia Pathian hian tum mumal tak neia a duan te kan ni a. Kan taksa a khawl hrang hrang system hrang hrang a sap tawng takin cardiovascular system kan tih te, muscular system te, digestive system, hormonal system kan tih te, immune system te hian mumal takin taksa peng pakhat tan hian Mahni hna theuh rinawm takin an thawk vek a. Tin, Boston University Professor Isaac Asimov-a chuan, Mihring thluak hi thil siam zawng zawng zinga hriathiam har ber leh mumal taka inrem si a ni, a ti. A thil dang tam tak pawh a awm a, vawiinah hian kan sawi vek seng lovang. Heng zawng zawng hian nang leh kei hi nang leh kei ni turin min siam a ni. Chumi chu mai bakah mihring thiamna in a hriatthiam phak loh thlarau kan la nei bawk a ni. Tichuan a tawi thei ang berin mihringte chu amah atanga nunna dang lo chhuak, ama anpuia siamte kan nih avangin min hmangaih a ni. Point pahnihnaah engvangin nge a hmangaih khawvelah chhiatna a thlen? Engvangin nge a hmangaih khawvelah chhiatna a thlen? Genesis bung hnih chang sawmpanganaah kan hmu a, Tin, Lalpa Pathian chuan mihring chu a hruai a, Eden huanah chuan a enkawl leh a veng turin a dah ta a. A ti a. Hebrai tawng chuan enkawl hi abad a ni a, veng a hi samar a ni. Cambridge Bible Commentary in a sawi danah chuan abad enkawl a hi huan enkawltu mawhphurhna kan hre theuh a, chutiang taka huan enkawltu mawhphurhna hlen turin mihringte hi huanah khan Pathianin a dah a ni, a ti. Mihring chu a duh duh a nuam tawl a, zawm thaw taka Pathian thil siamte chen tura tih a ni lo tihna a nih chu. Tin, Samar, Hebrai tawnga Samar chu veng a ni a, a awmziaah chuan ramsa leh thil dang, Pathian thil siam, Huana thil awmte tichhe teitu laka vena kha mihring tih tura Pathian ruat sawina a ni. Tichuan, Abad leh Samar enkawl leh vengina tih tur pawimawh deuh deuh i pathum a sawina chu hengte hi a ni. Pakhatna ah chuan a chhehvela thil nungte thatna tur lam zawngin hna a thawk tur a ni, a ti. Pahnihna ah chuan thil siam nunna nei ten an nunna atana an mamawh te a phuhruk sak tur a ni. Pathumna ah chuan thil siam te tibuai thei, thil tangkai lo thil tangkai lo leh tul lo te lakah a veng tur a ni. Chu chu Abad leh Samar veng leh enkawl leh vengina tih tur a huam pawimawh pathumte a ni. Heta tanga chiang em em chu Pathian hian mihringte min siam danah hian duh duha thil siamte chunga nuam chen tur kan ni lo mai ni lovin venga enkawla an thatna tur lam zawnga hnathawk a, Thil siam nunna nei ten an nunna atana an mamawh te phuhruk sak a, a thil siam te tibuai thei thil tangkai lo leh tul lo te laka ven him a ni. Nimahsela, chumi letling chiah chuan awmin kan suat a. Kan ti rem zel a nih hi. Thil siamte hi kan duhamna tih puitlinna tur leh kan hlawkna tur te, kan hlimna turin kan hmang nasa em em a ni. Pathian thil siam zingah tui hi a hlu khawp mai a, kan chenna khawvela nunna a awm theih chhan a awm theihna chhan pawh hi tui a awm vang a ni an ti a. Khawvel ti special tu pawh ti ila kan sawi sual awm lo ve. Kan awmna lei hmun za a hmun 71 hi tui luah chin a ni. Nimahsela tui bawlhhlawh avanga thi hi kum tinin an pung chho reng a, a awmzia chu kum telin tui thianghlim a tlem tial tial tihna a ni. Chumi avang chuan natna hri a pung tial tial an ti bawk a ni. A chhan chu khawmual atanga mihring leh lei bal thli tuifinriat a lo luang lut thin, lo ei thianghlimtu natna hrik pakhat microbes a te hi factory factory te kan industry atanga ek chhia toxic kum tina makta duai tawn ruk zet tling khawm thin a te hian an ei ral a, an ei thi a. A lo ei thianghlim bertu an thih tak avangin nungchate an thi puk puk tawh a ni. Tin, khawvela thla leh ram zau ber Sahara khu kum tinin acre sing chuangin zau lam a pan zel a an ti a. Kum tinin thlaler atan mel 30 bial vel ram a lak belh zel a ni an ti. Tin, khawvela lui lian ber South America rama mi Amazon lui kam phai zawl ringawt pawh khu India ram pahnih tiat vel a zau a ni a, ngawpui hmun a ni. Mahse, lo atan an vat kum tin mai a, an hlawh an An hal khu khuan India ram tiat tiat van boruak hi a khuh hlup hlup thei a ni, an ti. Chutiang meikhu chuan boruak tha lo a siam a, meikhu carbon tawn mak ta duai tel chu a ti chhuak reng a ni, an ti. Ozone pawp hlauhawmzia lah kan hriat a kha. Tui awm dan te, kan ngaw awm dan te hian kan ecological balance hi a ti buai em em tawh a ni. Lirnghing te, tram tlak te, hrileng te, indo te chu a awm reng alawm tih hi a ni ngawt lo. Mithiam tena an chhinchhiah danah chuan kum zabi tinah hian a zing tial tial a, lirnghing bikah kum zabi sawmpangana khan vawi 150 vel a nghing a. Kum 180 naah chuan vawi za vawi 500 vel a nghing a. Tin, kum 190 naah chuan vawi 2000 chuang a nghing tawh a. Kum 120 naah chuan vawi 500 chuang a nghing tawh a ni, an ti. Kum 2007 a Intergovernmental Panel on Climate Change, IPCC, ten an report naah chuan heng chhiatna hrang hrang lo thleng te hi 90% a chu mihring te thil tih vang a lo thleng a ni an ti a ni. Mi tam takin a liberal e mai vanram pawh a kai lovang an lo tih thin. A hun laia Mizo ten em em a an lo tih Reverend Zairema khan sual sawifiahna chi hrang hrang zingah a bulpui a hnukpui a chu Isuan Jentail te tih dan a sawifiah hmang hian a khai a khaikhawm theiin a hria a. Chu chu chungnun duhna leh chawpona hi a ni. Hei tak hi eco-theologian te pawhina thil siam chunga harsatna hrang hrang a thlen chhan an sawi chu a ni. Rev. Doctor Vanlal Auva chuan Rev. Zairema sual chungchang theology hian Bible zirtirna, sual chungchanga Bible zirtirna a phawk ber e a ti a. Sual chu tih ngei ngei tur tih lohna emaw, nih loh tur nih emaw, awm dan tur anga awm loh emaw, kawng dik atanga peng. Tin, hei kan hriat lar em em Greek tawnga hamartia, tum thelh tihna a ni, a ti. Kan tih ngei ngei tur tih loh chu sual a nih si chuan Pathian ina enkawl leh veng tura tih tur kan chunga mawhphurhna a dah hi kan va han hlen si lo si em? Chhiahna hrang hrang lo thleng thina te hi mihring duhamna leh chungnung duhna rilru ina a nghawng chhuah a ni a. Pathian dema mawhpuh a chhiatna thlengtu a kan ngai fo thin a hi a dik lo tawp a ni tih hi vawiinah hian hre thar leh ila a duhawm khawp mai. A tawp ber atan chuan tuarna karah hian beisei tur kan nei em? Kan ngaihthlak angin chhiatna hrang hrang avangin tuarna a thleng a. Heng chhiatna hrang hrang avanga tuarna ah hian eng nge beisei tur kan neih? Tuarna karah hian beisei tur kan nei em? Han let leh ta lawk ila, chutia kan hmangaih em em kan naute kan duat lai in natna duhawm lo tak a tuar chu keini pawh in kan tuar ve hle a. Nimahsela tuk zingah chuan kan chhungkaw WhatsApp group ah hian ka u chuan ti hian thu a rawn post a, Ka fanu natna hmanga kan chhungkua leh mimal ang pawha keimahnia Pathian thil tum hriata hi ka fanu damna aiin a pawimawh hmasa ber a. Keimahni theuha Pathian thil tum hi hre vek ila, chu chu Bawihtei damna tur kawng a ni e, a rawn ti a. Ka rilru a khawih em em a, kawng lehlam tak chuan min thlamuan em em an thung a ni. Pathian hian chatuan nunna kan neih hi min duhsak ber a, he lei taksa hi chu ral mai tur a ni. Chatuan daih a nih loh avangin thlakhlelh tlak a awm lo. Hei Juda ho khuan hma sang atang tawhin tuarna chungchang hi an lo buaipui ve hle tawh a. Mi in vanduaina a tawh chuan a sual vanga tuarah an ngai thin. Job-a pawh kha a thiante khan a sual vangah an ngai a. Tin, mitdel Lal Isua'n a tihdama pawh kha a zirtirte chuan ama sual vang a nih loh pawhin a nu leh pa tihsual emaw turah an ngai a ni. Mahse, Lal Isua'n Pathian hnathawh a chunga a lanna tur a nih zawk thuin a chhang a nih kha. Tuarna hi a thim zawnga thlirtute tan chuan an chhia ang hialin a ngaih theih a. Nimahsela, Pathian en chunga miin a tawrh chuan malsawmna ropui tak thlentu a ni thei. Josefa te, Daniela te, Daniela leh a thiante tuarna te pawh kha an tan kaisanna a ni. Midangte tana malsawmna a lo ni ta zawk a nih kha. Harsa chung chung pawha tuarna karah pawh Pathian duhzawnga invawng thianghlim tlat mite chu Pathian hian mal a sawm nge nge thin. Harsatna karah pawh Pathian beisei tlat tute Pathian beisei tlat tute vuan tlat tute chu an harsa hlen ngai lova, hnehna changtu an ni thin. John Bunyan-a khan lung ina a tan laiin Kristiana vanram kawng zawh kha a ziak a. Theih chu ni se, thlamuanna nasa zawk atan buaina nasa zawk ka dil ang a ti hial a ni. John Stephen-a pawh kha an inneih dawnin a nupui kha tuiah kha tuiah tla hlum lo se chuan mi tam tak Lal Isua hnena a inhlanna hla leh harsatna kara thlamuan thlamuantu hla Lal Isua kan thian tha berin kan mang an lai min lawm tih hla hi phuah chhuak kher lovang. Hei tunah pawh khawvel pum huapin kan tuar a, natna hri kan vei ve lo pawh ni maithei. Nimahsela, natna hri vei ve, kai ve hloh avangin inah kan tawm a, mi tam tak chuan kawng hrang hrangin kan tuar mek a ni. Nimahsela, kan tuarnaah hian Pathianin min kal min kalsan ngai lo a ni tih hi kan hriat thar avan pawimawh em vawiinah hian. Kei kumkhua in khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, titu hian amah vuan tlata autute chu a kalsan ngai lo mai ni lovin amah an rin tlatna chu mal a sawm a. Anmahni chauh ni lovin anmahni kal tlanga midangte tana malsawmna thlentuah Pathian hian a hmang zui thin a ni. John Bunyan-a'n theih chu ni se, thlamuanna nasa zawk atan buaina nasa zawk ka dil ang a tih ang hian, he harsatna kan tawh mek karah hian thlamuanna nung nei turin a thim zawnga thlir mai lovin Lal Isua nen kan tuarna hi thlir ila, chutah chuan Lal Isua kan thian tha berin kan mangan laiin min lawm kan ti ve thei ang. Tuarna karah pawh Lal Isua en tlat tute chuan tuarna hi chakna thar an neihna hnar a lo ni thin. Chu nun chang tur chuan vawiinah hian Pathian i hnaih ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Le vawiinah Pathian thu tha tak Kohhran hoten kan ngaithla thei a, a lawmawm hle a, Kohhran hote pawh kan van nei hle a ni. Tunah chuan kan inkhawm ṭin lam kan lo hnaih tawh ang a, kan zaiin kan ding ang a, Kristian hlabu number 140 na Aw hmangaihna khawvel entu tih kha kan sa ang a, kan sak tawpah kan ding chhunzawm ang a, Lalpa tawngtaina hmanga tawngtai rualin kan inkhawm kan ṭin dawn nia. Tunah kan za dingin Pathian fakin i lo zai ho ang u. Aw hmangaihna. tawngtai rual ang u. Kan Pa, Van a mi, i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng vanan tih angin lei a min ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin Nang pawhin kan thil tih sual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut suh ang che. Mi sual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan a i ta ni si a. Amen.